Tui kan nei leh tawh lo tih fo hi i ning ve thin em? Tui dah khawlna tha kan mamawh a ni tiraw? Tuizem tha leh tlo em em. Daifim tuizem hi lo bel chiang ve la, virgin raw material hmang ngata siam a nih vang hian a tha bik em em a. A hmang tawh ten rei tak an hman hnua a that bik zia min rawn hrilh thin hi kan lawmna tikim tu ni. Zo tui thiang tak mai dahkhawmna turin daifim tuizem ngei hi lo hmang ve la. Liter zanga atanga liter sang thum thlengin duhthlan tur kan kawl e. Liter sang khat zanga leh sang thum bik hi hmun heh lo tura a tung sang chia siam a ni a, hmun awl nei zau lo tan a tha bik em em a ni. Tin, liter sang khat chin min dawr te a thlawnin kan deliver thei a, Zokhaw lama mite pawh an chhuahna counter thlengin kan dahsak thei bawk. Hei mai bakah hian septic tank leh tarpaulin kan kawl bawk a. Tarpaulin tui puan a hman chi pawh kan kawl tel bawk e. Daifim Enterprise, Ramhlun South, Contact, 98623 77450 96125 88763 8337 395 382. Tlangthang pasal tha Thankhuma bungsawm pasarihna kan lo chuangkai ve leh ta. Chhia leh nghal ngar ngar mai ang aw. Halkha val te leh Khaia halkha val te rawn cho tu chu mipui lam chuan an melh rawm ta thup mai. Chutih laiin halkha val te erawh chuan Khaia chu an melh zak zak a, an mitmenga an cho lo hle tih a lan laiin Khaia lah chu a chem hlai zet mai nen a la ding khawh luah mai bawk si a. Mipuiin engtin tak halkha val ho chuan chhang ang maw tih an ngaihchan rawn thap lai chuan halkha val zinga a kum lama u deuh ber chuan hlau aw a rawn chhuah khur ta dar dar a, pasal tha kan cho lo che a ni, kan cho lo che, kan vai mai pawh hian kan beirawn ngam thlawt lo che a ni e. Min ngaidam hram rawh tiin a rawn ngen ta chul mai a. Chutah Lal Liandun lam chu han hawiin, Lalpa, he buaina chungchangah hian inrawlh vena pakhat mah kan nei lo va, kan pasal tha khan tihluihna liau liau leh vona nen kan vangkhua atangin a hnung zui turin min rawn hruai chhuak lui asin. A nihna takah chuan in vangkhua hi kan ngam lo va, a khua ang pawha kan bei ngam lo in nih zia a hrechiangtute in ni e. Amaherawh chu kan pasal tha khan pasal tha khup thang laka a tlawm tawhna kha tlawma la tlat mai a. Theih tawp a inzir leh ngar ngar a ni. Pasal tha khup thang hneh ngei tum a, ke rawn pen chhuah a tum avangin chin hrilh tur leh a ropuina min hmuh duh ni pah fawmin tih luihna tak meuh meuhin ka sawi tawh ang khan min hruai chhuak a. Kan zui duh lo a nih chuan tha min vo mai ni lovin kan chhung leh khat te nen lam vona Kan tawng ta miau mai si a, loh theih lohna vang zawkin kan rawn zui a ni. Khawngaih takin i vangkhua atang hian himdamin min kirtir hram rawh tiin khawngaih a rawn dil ta ngawih ngawih a. Chutah Lal Liandun chuan Pasaltha Thankhuma chu han melh daihin, Kan pasaltha ngaihdan dan hi ni rawh se, a ti ta daih mai. Thankhuma pawh a hawi buai lek lek a, Engtin a? a tih deuh ha ha laiin, E khai, ka tupa i ni a, i thutlukna chu eng pawh ni se lang ka pawm em em ang, Lalin a han tih nawn leh takah zawng. Thankhuma chu a han nui sak sak a, Halkha val te chu han melh vang vangin, Lalpa, dawt an sawiin ka ring tlat lo. Tin, an hmel en hian tlanchhe hmel an pu nghal hrim hrim mai a, ngaihdam an tha zawk dawnin ka hria. An hotupa ber lah ni selang beihtham tak tak pawh ni lo lehnghal. An nep zil zel hlawm em mai a, tihian kir selang a tha zawk ang. A khua ang te pawh chuan rawn thin ur selang a that phian zawk dawn chu a, tiin a han ngawi det a. A kiang lawk a ding, khai a la ding khawh luah mai chu han melhin. Ngaihtuahna hmang zawk a nei tih hriat tak hian a han chhing deuh sak sak a, a rawn nui chhuak ta var var mai. Hei erawh heng halkha val te hian an nun tlan chhuah nan an tih ngei ngei thil phut ka nei dawn tlat mai a, a han tih takah chuan Lalliantun chuan eng thil nge ni ta a han ti thum dut ta. Lawmpa hi a thaza a chhuak laklawh a ni tih ka hre reng mai a, heng mite hian an nun an hlut ve tak zet zet a, an nun hi tlanchhuan duh nih phawt chuan Lawmpa hi an pangai hian buan rawt ngawt mai teh se a ti ta lawm le. Chu zet chuan Lalliandun Ngaihtuahna leh phurna kai tho tha hle a ni ang chu. Aw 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 a tha a tha dawn lutuk tlat mai tiin a phur nasa ta mai. A chhan pawh khai a chak zia kha. Sawimawi nen an inbeihna ah khan Sawimawi ni lovin kap lur kap lur nen an inbeihna ah khan chiang tak maiin a hmu tawh a, amaherawh chu a la hmu kham thlawt lo tih hi hriat tlat a, chuvang chuan khaia chakna tak tak hmuhna hun remchang tha Thankhum an rawn buatsaih chu a pawm hmin hle a ni ang chu, chutiang ang chuan ni rawh se. Khang mite kha an kut phuarna kha han phelh sak thuai teh u tiin aw chhuah ta loh lo mai a. Khaia lah chu nui vur vur a, inbuan hlum thak tur nge, engtianga inbuan tur nge a han ti thum bul bul a. Thankhuma chuan, Khai, buan hlum lah lo ve, an zalenna turin an buan dawn chauh che ni a, tlem min i dim ve deuh dawn nia a han tih takah zawng A ni aw, tiin a chem chu Thankhuma kutah chuan an pe vut mai a. Halkha val te pawn khai a ding khawh luah mai chu an han en a, chempui nen ni lo, inbuana inbuana ralah chuan panga ve lai mai an ni a, panga lai an ni ve a, huphurhna bik reng reng an nei tlat lo. Mipui lam lah chu an kiang dual dual a, an haw haw tan ta der mai. Halkha val te an han in melh kual hrek hrek a, mahni mai chuan hu phur viau hlawm mah se, a hu ho chuan khaia chu buan hneh ve thei an inring tlat a ni. Thi khawpin a sawi sa dawn lo tih an chiang ve vek bawk nen an han inpan hnai a, An inhrilh a, an infuih ve ta sa sa mai. Khai an melh zauh zauh a, beih dan tur chu an han sawi ho ve sa sa a. Khaia lah chuan ding luah chunga lo nghakin a ve sep sep cheu chuan a, a lo ti duh lek mai leh nghal a. Inchhip samah khan ka tham sak ngei ang cheu mawle tiin a nui kur kur a. Reilote ah halkha val te an inpeih a, Khaia chu an hual tan ta mai. Mipui hawhaw mup mup karah Khaia pawh a kut hrawlpui mai pahnih chu a phar kak huang huang a. Chutah le Halkha val ten au tuarh tuarh chungin Khaia Keuh ngei tumin an rawn bawh rawn ta tak tak alawm le. Mipui lam an sa hawk zo hi ni ta ber mai a, a zuan hian an zuang tawr tawr hlawm a. Pahnihin khaia malpui tawn tawn an rawn dawm chat a, pakhatin a kawngah a rawn kuah chat bawkin pahnihin a ban bulah manin keuh an han tum ta tak tak a, an elh ngat ngat a rawl an chhuah thawt thawt mai a. Khaia erawh lungpui nghet ber ang maiin a ding tlut mai a, amah buan rawntute chu a melh kual vel mai mai a nui tak vur vur a, thapui a la chhuah ve lo hian a lang tlat a ni. Lal Liantun lah chuan en teh u, en teh u, khu nau khu tiin Khaia a kawk a, a ri lung lung mai bawk. Thankhuma erawh a lo phu sa nasa lutuk mah mah deuh a niang. Rang tak tak leh chak tak tak a leu kual zawk zawkin a nui chiam chiam a, pasal tha khup thang meuh pawh hliam tuar chunga awm mah ni se lang a insum thei thlawt lo. Thawk leh khatah Khaia bawh rawntute chu an ek ta thawt thawt mai a. A malpui pahniha vuantute chu Khaia chuan a ban a, chelhtu nei reng chunga zuk kun zukin an puan vel ve ve ah chuan a zuk man lawk a, a khai vaw vaw khai vaw vaw theh phar ta nawlh nawlh mai. Chutah a ban bula la uai ve tang tang te pahnih chu an virpui titih mawp mai an theh leh vawk mai a, mipui an delh phei nawk nawk mai a. A kawng bawr a chelhtu chuan la bei ve tang tang a, khai an nui kur kur chung hian zuk kun thutin a chawn puarah chuan a khing hnihin a zuk tham sak a, a letlingin an khai chho vawk mai zawng mipui thawm a tha hem hem te. A theh per hmasak te rawn tlan hnaiin pakhatin a dul bawrah sut thluk tawlh mai tum hian a darin an rawn su leh ngheng mai a, khai a nghing lawih a, a su tupa chu tual charah chuan an hlawm chiang em em khawp a. Midangin rawn pui ve leh nghalin keuh ngei tumin an elh leh ngat ngat mai. A kut leh a ke bawr an bei nasa viau a, mipui lamin an keuh thei mai dawn emaw an tih tawh laiin khai a rawn nui leh sun sun mai a. Chutah le Thankhuman ka sai pa dawp tunah lo tal tak tak ang an ti fiak thak thak ta chu e, halkha val te an per ta nawlh nawlh mai, an han bei leh lauh lauh thin a. A keuh hian an keuh zo thlawt lo. Lal lian dun a insum zo ta ngang lo a niang. Eng ang mihring em em nge maw nih chu le tih pahin a rawn tlan hnai a, khai a inring lo lai hnung lam atanga bawhthluk tual mai tumin a va bawh ve ta pawp mai. Khaia hnungah chuan Lalpa ber chu bei tai mai a, Khaia lah A din ngaiin a ding a hawi vel mai mai a, Lalpa ber a hnungah bei tawi tawi a ni tih reng reng a hre lo a maw ni? Lal Liandun chuan thlah mai bik duh hek lo le a kawng an kherh ve tang tang a, mipui lam lan nui nasa tawh. Chutah Lalpa chuan a khawn bawl te chu ring tak mai a auin min rawn pui che u, rawn tlan rawh u, kan keuh ngei tur a ni Tiin a au ta loh loh mai a. Khawnbawl upa te an rawn tlan chhuak ve tai tai hlawm a, khai atan zawng an va huphurh awm loh hlawm tehlul em. Thankhuma leh Hrangkapa mai ni lo, Kira leh Duna an va tel ve ta bawk nen, a khawnawtin an inbuan ta nuaih nuaih hi ni ber mai a, nuam an tiin mahni hnai apiang mai chu An inchelh chat chat a, an inkeuh dawp dawp mai a. Mahni nu te ngei mai lo keuh dawp dawp tawk lah bo lo. An duh tawk an ngah meuh chuan halkha val te pawh a nuam ti ber ber an tang tawh a. An kiang hnai mai a, an pasal tha ruang a let reng a ni tih pawh an hre ta lo maw tih mai tur a ni. Khaelah a la ding lawr zuah mai a, a nui sun sun a, a nuam hle mai a, ka thlan te pawh chhuak ve tlat mai nia, a la ti duh lek leh nghal a. Lal Liandun leh a khawnbawl te pawh thaw hla hla chunga thu hle hle in nakin deuhah zawng an hah zualpui zualpui han reh a, Lalpa ber chuan Umm, i nunna turin pasal tha Thankhuman ruahmanna a siam sak cheu a, in hlawh chhuakah ngai phawt mai ang. Kan Lusei pasal tha khaia zet zawng, beih mi leh buan mi a ni lo tawp mai, tiin halkha val te pawh an thuam pakhat mah laksak laksak lovin an pasal tha ruang ngei mai pawh chu an zawn chhuah tir ta nghe nghe a. Chutah Lalliandun chuan tihian uluk tak maiin thu a han chah a, Him takin in pasal tha lu kha in vangkhua thlenpui ngei ta u lang. In lal hnenah thu dik tak hi in hrilh fai vek tur a ni ang. Runa duh loh chuan ka khua leh tuite nen kan ruai kilna tur sial panga min rawn thawn ngei ngei rawh se. Tiin a chah hmiah mai bakah Pasaltha Khupthang hnehtu, Tlangthang Pasaltha Thankhuma ka tupa ni bawk lakah. In pasaltha chu a tlu a ni tih in han sawi dawn nia. In hmuh ang khan mipa leh mipa dik tak inbeihna tualah an zuang lut a. In pasaltha khan chet a la hman meuh lo chu nih kha maw? Engkim a hmu chiang tute in ni e. Tlang thang te hi run in lo va tum mai mai ange aw. Kan a rawt in kan rawt dip tep mai ang cheu tiin an chah hmak mai a. Halkha val te pawn Lal hnenah chuan thudik engkim an thlen tur thu chun sawi mawlh mawlh a. Lawmthu sawi mawlh mawlh chungin an pasal tha ruang an zawn a, pakhatin a lu a ak than mai bawk a. Hmanhmawh ru tak si, amaherawh chu an nun zuahsak an nih avanga lawm ru tak chung siin Lal Liandun leh a mipuite an chhuahsan ta vang vang a. Kawt chhuah an thlen meuh chuan an thaw huai hlawm a, Khaia leh Thankhuma zawng engtikah mah Halkha valte hian an theihnghilh leh tawh ngai reng reng lo vang. Chumi ni chu hlim tak maia hmang zovin zan lamah lah ni selang lal in lama khawnbawl ten Lianmawiin kiangah an thut tir a, fiamnui var var rengin Lianmawi kiangah chuan Hetah i awm tlang leh law law mai dawn em mawn le an han ti fiam thu vel a, Lianmawi pawn khaw duh hauh lo hian a lehlam takah chuan in ngaihawm dawn khawp mai tiin thiam takin hmeichhe fing tawk tak a ni bawk a, lal leh khawnbawl te han chhan dan tawk leh tih lawm dan tawk a thiam khawp mai. Thankhuma te ho erawh. Tualah tei chhuakin tlem a thawm that deuh deuh hlek na inah te an han kai ve zak zak bawk a. Tin, Kira leh Duhna leh Pasaltha Hrangkapa pawh khawi lam nge an pan tak ni hmuh tur reng reng an awm ta lo. Nakin deuhah chuan Thankhuma te lawi luhna in atang chuan tuium sawh thawm a rawn chhuak a. Zai hla saiin thawmna vak lo hi an rawn chhuah that that a, a rei tual tual a, an thawm a tha tual tual a, in dang atangin an pakai tam tulh tulh a, inchhungah leng tawh hek lo le, pawn lamah an rawn chai chhuak ta hial mai. Thankhuma te ho lah nuam ti tak mai leh tlanglel takin hun an hmang thei tlat tawh a, Lalpa berin ka tupa a ti miau mai a. In hrang hrang atangin nula tlangval te an rawn chhuak khawm ta tak tak mai. Duhna te Kira leh Pasaltha hrang kap a ngei mai pawh an rawn lang ve ta. Lalmualah ni lovin Thankhuma te nula rimna mualah ngei mai chuan an chai lam ta mup mup mai a. An thawm chuan reilote ah lal in fan nghal miau hek le. Tlangaupa chu Chian turin lal lian tunin an tir chhuak thuai a, tlangaupa thu rawn thlen danin a zir teh kher bawk nen reilote ah lian mawi hruaiin zupui bel nen lal hovin an thawk chhuak ta lawm le. Chutianga lalpa ber a rawn chet takah phei chuan thenawm hnai vai an rawn che chhuak ta sup sup a. Kutni vangthla boruak hlimawm tak mai an chen lawk a ni ber mai a, an chai lam ta mup mup mai a. Chu zet zawng Thankhuma leh Khaia meuh pawn nuam an ti em em. Khaia pawh a sapatal tak tak a ni. Chu zan chu an hlimin an lawm a sang em em mai a, a vanglaia khawkhat nula lam thiam Lianmawi Lalpa berin an kai chhuak a, an han inthlur ngat mai zawng. Lianmawi lam chu an thlir rawn thup mai a, a mawng vawi thum leh chanve an then zauh thin te chu hmuhnawm an tiin an e leh dual mai thin a. Chutiang karah chuan Kira leh Duna leh Pasaltha Hrangkapa pawn an tum tawk an lo hai bik reng reng lo. Khaia leh Thankhuma erawh hmeichhe lam an hawi lo ang reng khawp a ni. Zanlai ar a rawn khuan al al takah zawng kham lo tak chungin mahni in lam an pan ta sang sang hlawm a. A tuk khua a var a, zingkar a chhuah mai duh an nih laiin. Lal Liandun berin phal mawlh hek lo le. Tin, a unaupa Lal Chungkhum Chungkhum ata tur tiin rohlu te a hawn duh tel bawk nen. Chu mai bakah Lianmawi chu Tukthuan han barpui leh te te a, thupha han chawi thar leh te pawh duh bawk a ni. Tukthuan bar hun dawn hnai tawh. Khawnbawl te pawh an ṭin tawh mek laiin an beisei loh tak maiin pasalṭha khup khup thang nu leh pa an rawn lawr hlawl mai a. Lianmawi ngaihna hre lo zet mai a lo thlir laiin Lianmawi an rawn hnaih a, Chemi I ngaihdamna hi kan beisei reng reng lo va, kan beisei phak lo, kan beisei ngam hek lo. Amaherawh chu kha leh chen kan fapa vangin hreawm leh lungleng khawhar reng rengin nun i lo hmang tawh a, i zalenna hi kan lawmpui em em che a. Heng hi engmah tham ni lo mah se lang, Ngaihdam kan dilna che ni rawh se, tiin rohlu fun hin rawn pe ta tlat mai a. Lianmawi pawn a ngai lo, nangni hian sal angin engtik lai maiin min en ngai loh kha, tiin tha takin a lo chhawn tak nang a. Kan ngaihthat nan tal tia an hmeh bel takah zawng Lal Liandun chuan La rawh, la rawh, Chemi, la rawh. Kei ai pawhin khup thang khuan rohlu ngah mah mah zawk asin, tiin Lianmawi chu rawn fuih ta vat a. Lianmawi pawn lawm taka laiin pasaltha khup thang nu leh pa te chu a kuat a vang vang zawk a. Ni, pasaltha khup thang nu leh pa te hian hmei atan mai leh sal ang tura hruai hawn an fapaina hruai hawn Lianmawi hi Engtik lai mahin sal angin an en ngai lo va, an fapa a mipa thei lo a ni tih an hre chiang em em a. Chutih laiin Lianmawi khup thangin kut a han thlak tur te pawh hi a nu leh pa ten an lo khap fo thinin an duat hle thin lah tak a, Lianmawi pawh hian ngainatna tak tak a nei ve lo thei lo a ni. Lal lian dun ber lahin rohlu a la pek belh deuh deuh leh nghal a, Lalnu inpuan tha tak tak a pe tel bawk nen nui sun sunin Lalpa chuan, Lianmawi, fa nei thei rual i la ni a, kir vat vat ta ulang pasal an hmel lamah thlir reng reng suh, fa nei thei tur nei vat ang che, i hmel tha a, i pian a tha bawk a, nangmah atangin mipa an ni emaw hmeichhia an ni emaw an chhuak ngei ngei tur a ni tiin ka fuih e a han tia nui vur vur leh nghal a. Lianmawi nui uarh uarh a, Lalpa a hman tlak tawh meuh lovang a hmuar uarh tawh an ti fiamthu ve chu an ṭeh ṭha hlawm ṭhat ṭhat teh e. Pasalṭha Hrangkapa hona hnuaiah ngei mai chuan Lal inchhuahsanin Lal chhungkua leh khawnbawl ten an thlir liam ṭhap a, Pasalṭha Khupthang inzawn an han thleng a, Thankhuma leh Pasalṭha Hrangkapa mai bakah Khaia chu han peng zauhin Pasalṭha Khupthang erawh Khumaia na tuar tih pawh hriat hauh lo hian a lo thu a, Vaibel a lo pak khu tual tual a, Thankhuma te nen nghet tak mai a inchelhin Thankhuma pawn Pasalṭha zia lo hle mai. Kha, duhaiin hliam ka lo pe na mah mah che a ni, a han ti chu Khupthang chuan, Pe na mah mah lo ve, hei zawng ka phu ve reng a ni e, engpawh ni se lang pasal tha dik tak ka tawng che a ni, tiin inhuatna thinlung tel tawh map lo hian a lo chelh thei tlat a ni. Pasal tha Khupthangin an han chhuahsan ta erawh chak zawkin hma lam an pan ta par par a. Karah zan khat riah ngai a awm dawn Chamhlen khawpui lut turin ngawpui dai ruih mai hnuaiah riak leh tur an ni a. Kal pah chuan Lianmawi kiang hnaih a mut an inchuh fiam chho tan ta lawm le. Lianmawi pawh a phawk a chhuah ve ta tak tak a, a lu seipui te kiangah a awm tawh tlat alawm. Khaih khaih khaih. Nuthlawi mah ni ilang. Ka la thianghlim var a nia aw. Hmei atan mi hruai hawngtu pasaltha khup thang lah kha a lo pa thei reng reng hleinem le tiin pasaltha khup thang chungchangah an pakai chho ta chu pasaltha Hrangkapa chuan an ral sawi chu ka lo hre ve tawh thin ngei a, a lo dik tak tak a ni maw? a han ti chu Lianmawi nui var var a. Nula thianghlim upa tawh tak chu ka nih hi maw? a han ti a. Chutah Pasaltha Hrangkapa han nui leh kar karin a pa thei hi kan awm chiang asin maw? a han ti chu Lianmawiin eh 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 khaih khaih nizan te kha tunge a thim lamah khan pil zul zul kha a ti tan ta hehehe tia Pasalṭha Hrangkapa nui tawi tuk tuk mai chu Kira leh Dunan an rawn nuih zat nasa, Nangni pahnih pawh kha a, tiin Khaian Kira leh Duna rawn kawk ve ta chu le, an inpuan kawng tluan hi ni ta ber mai a. Chu erawh hah reng reng hre lova zin kawng an zawh theih phahna a ni tlat thung a. Ngawpui chhung an han dai lut a, boruak A lo vawt nghal deuh sur mai a, thlasik boruak a ni tawh bawk nen. An ni khat ban chin pawh hmeichhe hruai mah ni se lang an kal thui hman viau mai a. Chu ngawpui hnuaiah chuan zan thlamuang hun an hman ngei ngei a lo tul ta bawk nen. Pasaltha Hrangkapa chuan Buk sual, an buk sual sa, kal lama an sual sa ngei mai chu tin zawn pui leh a ni a. Buk an han thleng erawh a aia len turin tlangval ho te a han ti thuai a, Thankhuma te ho pawh hmanhmawh tak hian an che sang sang hlawm a. Lianmawi erawh chuan zawhna a ngah em em a, Thankhuma nu leh pa chanchin leh Thankhuma te chhungkaw chanchin mawlh mai chu hriat chian hi chak em em, zawhna hlir zawhna hlir hi a ni a, Thankhuma pawn dawh thei tak mai a, chhang fel thak thak zelin Thankhuma nu leh pa hmuh hlan a nghak hlel em em a, chutih rualin a nun pawh chan huam a. A tan a rawn thawk chhuak. A bik takin Thankhuma leh Khaia chu a chang leh Lianmawi hlauthawng thar leh chuan a han hau leh rih thin. Khaii, min hau tlai mah mah tawh. Thi tur ni ilang kan thih daih tawh dawn kha maw? Kan beihpui ten thih daih tawh kha tiin Khaia nui kur kur a. Changel buk uluk tak mai a zarin an len belh ta bawk a. Pasalṭha Hrangkapa ruahmanna angin buk chhung lai takah chuan mei an chhep thei hial a, thlasik khawvawt vin var mai pawh tuar a ti nuam ta zaih mai. Ka fate kiangah hian kan mu mai nge aw ti a, Lianmawi pawh thlangam taka Thankhuma leh Khaia inkarah mu vei zarin Reilote a kawngkal chau niin a lo thlamuang ta deuh bawk nen a muhil chu rawn thaw ta sek sek a, Lianmawi muhil lai ni ngeia hriat chu Khaia chuan han thlek vung vungin kan rualpui chu ni se min duh lo pawh ni se ka sual lui chiang khawp ang, a hmel la that dan em em te hi an ti thum bul bul mai zawng. Thankhuma dir tlak tlak mai a, a mutui hle tawh emaw an tih Lianmawi rawn nui chhuak ta har har a, misual tak tak ngawt ange aw khai a, ka aia hmeltha ka la zanpui zawk dawn che nia, kan kum a inthlau tawh hlek a ni a rawn ti chu e he nang nu hi Mi bum hmang i ni maw? Mi bum ching? tiin khaia zak deuh reuh chu a tho nulh a, pawnah chhuakin a va zung ri ta tur tur a. Chu zan chu buaina leh harsatna tawk miah lova tui tak mai a muin kawl a eng det det ang tihah Thankhuma chu tho chhuak var a, a kum lamah a naupang ber a ni bawk a, ei relin a buai ta khat khat a, reilote ah Kira leh Dun an rawn tho chhuak thuai a, Khaia erawh Lianmawi khanin a la mutui nasa mai, a khan lah chu a la mutui em em mai bawk a. Nufa te pawhin an hia tiin Thankhuma nui suk suk a, Nilu a rawn lang fel a, Khaia a rawn meng ta a, an la mu theuh emaw tiin Khuma Thankhum thaw hun tawh hle mai a, a han ti chu chhangtun awm ta si lo, a han inbeng kang chu Pasaltha Hrangkapa nui var var chung hian Vaibel a lo pak tawh a. Thankhuma te reng reng an lo awm tawh lo nen nui hui chung hian Lianmawi chu thawhsan ta zul zul a, Lianmawi pawh khaia tho vel chuan a pal fuh nge rawn meng hlawlin awi a zia lo lutuk tih leh rang taka rawn tho chhuak ve nghalin pawn lama an han chhuak chu Thankhuma te hoin tukthuan an lo peih diam tawh nen Tukthuan reilote an bar zui mawlh mawlh a, Chamhlen khua lut tawh tur an ni a, Lusei khua an han thleng tur ngawt mai pawh Lianmawiin a nghakhlel lutuk tawh a, a phur hle a niang. A tir lamah phei chuan a mipa ho zawk chuan an um lek lek a, a pen ve pawk pawk mai. Chumi nileng mai chu Tlang leh mual leh ruam hrang hrang te han pal kual ngar ngar in Chamhlen khaw kawt chhuah pawh zanriah bar hun dawn hnaih ah chuan an in chuang chhuak ta hlawl mai. Khaw kawt chhuah an han thu vang vang chu Lianmawiin Lusei khua ka thleng leh ta. Lusei khuaah hian kir leh tawh turah ka inngai reng reng lo va sin tiin a mittui a khap hnam sak sak a. Pasaltha Hrangkapa te ho pawn hrethiam takin tunah zawng zalenna tak tak i nei famkim ta, thlamuang takin aw tiin Pasaltha Hrangkapan puitling tak hian an hnem dap dap a, vaibel han pak talh talhin Vaibel ek an khawng thla a, khawchhung lam pan tumin an inbuatsaih mek ta. Chutianga khawchhung lam pan tuma an awm mek lai chuan thalai rual khat an tum aiin an tlai hlek a ni tih hriat tak rawn kal dawr dawr leh rawn ri ngat rawn ri nak nak thawm a rawn chhuak a. Kawt chhuan rawn chuang chhuak hlawl mai chuan Thankhuma te ho lo chawl muang deuh thap mai chu an rawn hmu a. Reilote an pasal hrah hrang kapa chu an rawn hre nghal mai bawk nen a engamah hmain an rawn phur nghal em em mai a, pasal tha hrang kapa te zin chhuah chhan an hre chiang em em bawk a ni. Ṭe deuh chel chu chung hian pasal tha hrang kapa te chu an rawn hnaih a, an ti thei an ti thei tak tak, hei Nulian mawi pawn rawn hawn a nih hi, tia ri deuh chul chunga rawn pen hmasa ber an han en chiang chu an lal fanu, Chamhlen khaw lal fanu lo ni reng mai. Awi, tia Lianmawi chu han melhin, I va han hmel tha em em Nulianmawi, keini ai pawn tunah pawh i la hmel tha daih zawk a nia. I vanglai tak tak chuan i va han hmel tha dawn em em a rawn ti bawrh bawrh mai a. Chutah Thankhuma chu han melhin, Ka pain i thih te khan ring vel kha a nia. Amaherawh chu ka nu erawh chuan i thi ring ve reng reng lo, an inhnial bap bap mai a nia aw. Chu mai chu ni lovin ka pa leh ka nu chu an inchawi fiam leh nghal. Ka pa hrang haw u, lut rual law law ang u aw tiin phur em em maiin aw chhuah ta sek sek a, nui hawk hawk chunga tho chhuak chungin Lal fanu in phur tak maia hma hruaina hnuaia khawchhung an han dai lut ta chu zanriah bar tura mitin ten mahni in lam pankhawm hun tawh mahni selang Lal fanu ri lawng lawng mai chu rawn bih tawk an awm lo thei lo va, chutah zawng pasal tha hrang kapa te, Thankhuma te ho an rawn hmu tel ta bawk nen, a hmu piang mai ten rawn zui hul hul zelin Lal mual an dai thlen meuh chuan an khaw mipui in lama awm chin zawng zawng Puitling chin ngat phei chu an kim vek mai a, chu mai bakah a naupang chen maiin tlem a tar chak lo zual. Mahni taplum chhuahsan thei meuh tawh lo tih loh chu Lalmualah hian rei lo te a an kim vek mai niin a lang. Mipui ri mup mup karah Lalpa ber chu a rawn ding chhuak ta. Khaw mipui zah daih nana kut a han phar duai takah zawng khap daih nawn leh ngai lo hian an ngawi thup a. Chutah Lal chuan Thankhuma te chu han melh kual den denin dam taka in rawn kir leh a, in tum in va hlawhtling chu a va han lawmawm tak em. Hei khaw mipui te lah hian in va chet dan chi kim hriat chakin an ring an fan ngei si a, Pasaltha Hrangkapa kha Luhkapuiah hian rawn ding kang sela. Inchin te chu mipui hnenah hian han hriattir ta che maw? A han tih loh loh takah zawng. Pasaltha Hrangkapa pawh pheikhai zang vak mai hian Lalluhkapuia Lal Lal leh Khawnbawl te kiangah chuan a han ding langsar ta vah a. Khaw mipuiin Hrangkapa an melh rawn thup mai. Chutah Pasaltha Hrangkapa chuan. Lal lian dun an va biak dan zawng zawng te, pasal tha khup thang leh Thankhuma inhmachhawn dan chi kim an sawi charh charh mai zawng a sawituin a sawi thiam teh kher bawk a, ngaihnawm an ti tlang em em mai a, pasal tha khup thang pawh a fiam a fiam kual mai mai thei chhuah a. Thankhum an chhuah meuh chu e, an en dan a danglam vek tawh a. Chu mai bakah pasaltha khup thang che thei lova siam a, a kaihzatha a chhahsak tawh hnu hmanah a lu a la laksak duh lo fo mai te, ngaihdamna a la lantir tlat mai te chuan ngaihsan a ti zual em em a ni. Lianmawi lah chu an melh hrek hrek hlawm a. Hmeltha hian han ti hlawm em em mai leh nghal a, chutah Thankhuma chuan, Pasaltha ka thil ah tir che kha a rawn ti ta zauh a, Pasaltha Hrangkapa pawh han harh chhuak zawkin Lal Liandunin a makpa leh a fanu tana a thawn thil hlu tak tak te chu a han hlan zui thuai a, mipui in kut an lo ben hnan dur dur a. Chutah Khaia leh Pasaltha Khupthang kut ding lam an tih mai. Kap lurin beih dan chungchang Pasaltha Hrangkapan an sawi leh a, Khaian a vuak a, tualchara tiang vuak taka a vuak hlum thak thun sawi mai zawng Khaia chuan melh hu hu hlawm a. Chu mai ni lovin a tuk lama thil thleng zawng zawng te Halkha val te nena an innuai dan chungchang zawng zawng te an sawi leh dap dap chu ngaihnawm an tiin Thankhuma leh Khaia zawng an dah chung nung zualin an kiang a kal ve. Duna leh Kira pawh Thankhuma te zara pasal tha takin an hmu ve lo thei lo. Pasal tha Hrangkapan Lalmual a chhuksan lai tak chuan ni dang leh engtik lai mah a Mipui hma rawn ding chhuak ve ngai reng reng lo. Lalnu chuan, Sawi ve, sawi tur ka nei ve tlat mai, a rawn ti ta loh loh mai a. Lalpa ngei mai pawn mak tia melh laiin Thankhuma a han melh a. Pasal tha inliam ni khan tiin Lalpa nena an inchawi dan chungchang chu rawn sawi chho ta loh loh mai a. Chutah tunah zawng ka tan a tha ta zawk tlat mai si a. In Lalpa sechal chuan a tuar hmel tlat mai a a han ti chu. Mipui thawm an aiin Lal Saikunga nui sun sun a, a tih ngaihna hre loin mipui han khap dain a ban an phar a, a ka se chal chu tlu lo thei lo dinhmuna din tak si chuan ka khawn bawl min se patuaiin ka indo e an ti mai zawng an va han nui nasa tak em, chu chuan phurna pek belh laklawh a, khawn bawl te mai ni lo tlem a pa awm thei deuh te. Anmahni, anmahni sial leh vawk ni lo tha hmangin an han indo kual vel ta chu an boruak a tha hat hat khawp mai. Thankhuma te ho erawh Lal chuan hmun dang pan a phalsak tlat lo va, Zanriah zawng ka inah le tiin Pasal tha hrang kapa pawh chelh hmakin Lal inah zanrian bawl belh chuk chuk a, an bar zui ta laih laih a, Lianmawi pawh A thla a ngam siai mai. A tuk khua a var a, sawi lawk tawh ang ngeiin Lalmuala har mai an khuk a, ran talh thawm a rawn chhuak ta that that a. Thankhuma leh Khaia pawh Lalmual lama Kira leh Duna nen vir chhuak ve nghalin a phur ber berah an tang thiam em em leh nghal a. Chumi nileng mai chu hnehna chang ang mai hian an ri mup mup mai a, Thankhuma te tan pawh a lawmawm dan a dangdai hle a ni. Chu zan lah chu ni selang hlim tak maia Lalmuala chai la mup mupin Lusei nun dik tak mai an lan chhuah tir a, khaia chakna erawh tuman cham hlen tlangval ho zingah fiah ngam an awm tlat lo. An buan chak meuh pawn e khai ka buan mi ni ve lo tlat a ti tlat alawm. A tuk khua a var a, hlim tak maiin Thankhuma te pali pawh Thankhuma te pali pawn Lianmawi hruaiin Tiau lui kan turin an pen leh ta ngat ngat a, Tiau lui kama riah leh chu an hreh tlang ang reng viau a ni. Huih chhuk thli mawlh kha tiin khai a nui leh kur kur thin a, Tiau an han thleng chu ni a la tlang sang deuh bawk nen Tiau lui zawng i kan fel ila theih tawk ka thui kal law law teh ang tiin hmalam an pan leh ta ngar ngar a, puk remchang melh ta ngar ngar ta chuan puk remchang hul tha fahran mai an hmu a. Puk kawngkhar hi i siam thlap teh ang u, changelin tiin Khaian vawt a tuar thei lo riau ni tur a ni. Puk kawngkhar siam thlapin meipui an chhep hluah a, zan thlamuang an hmang tan ta tak tak e. Tunah zawng Sihdo khaw lam pana kir leh kal leh ngar ngar tawhin karah zan an han riak leh zak zak a, Sihdo an hnaih tual tual a, Lianmawiin A ho phur ru ve tual tual lo theih lo. A nu leh pa leh unaute hmu chak em em. Chutih rualin rei tak chhung a awm loh san tawh leh sala a tan san tawh khua chu eng ang nge ni ang le? A mitthla pawh mitthla thiam lo lek lek tawh zawk a. Phur ru tak si, chak em em si a. Zante an han ria leh zak zak hnu chuan a tuk an han kal leh a, Behliang mun hun awm velah Sihdo khawthlir tlang an inpal thleng a, rei thu muang lovin kawtchhuah lam an pan leh ta par par a, kawtchhuah an han chuang kai a, thlan sazualpui tih reh nan an han inhru pak pak hlawm a, Lianmawiin khawchhung lam a han hawi vang vang a, Dan rual lovin a biangah mittui a rawn luang chhuak ta zawih zawih a, rei chawlhmuanpui chi nia ngai lovin Thankhuma ten Lianmawi chu ti rawh le tiin khawchhung an dai luhpui ta. Khawchhung an han lut ta erawh Kira leh Duna te in a dai deuh a awm tih takah han dak zawkin tuisik an han lem nawk nawk a, An chhungte pawn zui nghal loh theih ni tawh hek lo le. Lalmual lam an pan ta chu khawmipui lo hmu piang mai ten Lianmawi chu lo la hai hek lo. Tin chu mai bakah Thankhuma te an han hmu tel a him dam pial an lo kir leh an han hmu te chu an lawm em em hlawm a. Engmah sawi lem lo hian Lianmawi te chu thenkhat hian an rawn zui nghal a, thenkhat rawn tlan chhuakin Lianmawi kua rawn tap tawk lah bo lo. Mipui lawm tap thawm nen, nui thawm nen an rik tak hulh hulh ah zawng Lalmual lam pawh reilote aa fan thleng a, Lal inchhung atangin tlangau pa rawn dak a. Lalmual dai lut tep tawh Thankhuma te ho a rawn hmu ta. Rang taka dak lutin reilote ah lal leh khawnbawl te an rawn dak chhuak a, khawnbawl min berin a fanu rawn hmu ta ring tak mai a, Chemi nu, Chemi rawn hawng e tia au chunga Lianmawi lam pana rawn tlan meuh chuan Lianmawi pawh baw hawk a, Insum zo tawh lovin tap chungin a nu leh pa a lam pan a rawn tlan te chu a pan chawn chawn a, nghet tak mai an inkuah thlawp lai chuan. Ngursangi a rawn tlan hnai ve a, Lianmawiin Ngursangi'n hmu chu a aia ring zual sauh a lo tap chiam chiamin Ngursangi nen nghet em em maiin han inkuah chu mipui lam pawn an lawmpui lo thei lo, thenkhatin kut an lo ben karah a hnuk no zual ten an ṭah na chu lo pui ve in an lo insut tui ve hlawp hlawp bawk a. Chutih laiin Lalpa ber pawh lawm tih hriat fahran mai a, nui suk suk chung leh lungchhe ve tho tih hriat taka han khap deuh sak sak chung hian a kawt kai mai a, Lianmawi nu leh pa leh a unau ten Lianmawiin kuah laih laih leh a fanu ngur sangin Lianmawi thlah ngam tawh hauh lo chu melh vung vung a, hmuhnawm a ti tak zet zet a, Thankhuma a kianga ding vang tawhin ka pu an va ti thut chu Lalpa ber a phu nasa lutuk a, a ek ta tuarh mai. Mipui lam ten an melh rawn thup laiin a inthiam lo leh deuh si chuan engah mi rah teh chiam le a han ti ngawt chu Thankhuma pawh a nui chhuak ve ta hawk hawk mai le. Umm, tikhan i duh tawk phawt mai ang aw.